ka channel min subscribe sak tu tele ka thon thu min lo ngai thlak sak thin tu te in zawa in chi bai vek ule Mittui luangin kiran rel lo Pasaltha Rothuama le Keimi Bung-14 ngai thlak lo hun le ta a ngai thla tu ten tui tak le ngai nom ti taka in lo ngai thlak theinan ka du sak na sang ber ka hlan chewa soisel na le fuina thu chi sang comment lama te in thlahung lovin ron da zel ula in comment zong te amal malaka chang let vek kherlo chau ni po in comment te kalo hlok pui thina ni ti khamin riat sak ula in zirnan le mason nan kalo mang zelang ti kha min riat sak turin kan ngen bok cheu ni Mittui luangin kiran rel lo Pasaltha Rothuama le Keimi Bung-14 le palina lian ki machu lui kam sir zela kalin athian pa chu be seina beidon thlak taknen chuan azong thla zela ma se mishing mel le ruang mu turawang khermai nima sila beidon mai ero atumbi derlo ahliam atang chuan thisena chu avede urenga wangin cheta ti harsa in achau phana sa em mai boka an khoram chinani to awangin athla ero chu amuang hle a ma se mipana na chu englai po fim khurina oma ral le sa englai po ma chon thut the ni awangin in thla da chu thiang lo tlukani lian ki ma chuan azo thui to hle maya ma se athian pa mel reng lang si lo khuapo alo tlai le hle to mai ni ti han hriat chuan athin lunga beidon na aron lang trana ama hliam lo tur ve bok nen akalpo akal hlei theimeu to lo mun pakhata hian han thu chola a chawlu tuk chu le amuzala reilo te akhom ron fi alovin amu phe tarwan vek mai e khai adik don lo top mai ka inti harlui lo chuam tiril ru chungin a thole ngal thuaya khale chen harsat na le melma an lo paltlang to a atopa mani chawa han hong tur chu angai tu chian po le alung oi thei thlot lo boina lo in tran dan te melma an dan le an khua an hal sak dan te an kirzet to led le arot dan te an che chiat dan le be seila unua an tlan chu dan zong han chui kira engkim mai chu athiam lo vek ni in a hria ain thiam thei reng lo mai atop nan le beidon nan tak meu ti in luimong lam chu athei ang to ka thui azukal le rama ma se chu po chu beidon na ti zual tu lek an ni zauta a chau tak mawangin hon zai arel ta a hliam tur le thisen hlo nem bok nen khuwa kal theng zawang em ti po soi har takani ti chuan tuisik te a han inin har le te ti chuan a thian pa chu a hon san ta khotlang le abikin Rothuama nu le afarnu chu a muhu phut tak zeta eng angin nge an lo ngayang tiangai tu aringot po in azak ngoi ani a hu phut lu tuk chu mani in ka lum ve mai te han tum ut thina ma se athil tum chu a thian pa du lo zong ber mai ni ti hria chu chuan adang ram zok chawani ral hlau turanom to lova sala engpo tongse lawanei hau ulo ma se thian pa tel lo chuan limna si lovani melma an be na konga chuan tam takan thata an khu an hal dar sak vek boka wangin an hlo tling ti lo rual ani lo ma se upa in som thani po in voi khat lungai chu ngai an lo ti ma thlon lova chu tuna po hian adikna ron langta ang hle mai enga tinge Rothuama atlak lai khan azun thlak ve mai lo ti te in han in ngai tu athale lo zuang thlave ta se chuan a chan thei mai thei si a thei talawani po in an thi dun zok mai tur chu tuna adin mun ai chuan ala du zok tho mai ma se chu zong du thu sa mai an ni to si ama zok chu athia po lo tangta sila ala du zok to fan maya aril ruwa tak phei chuan tuna hian sapui tongila in se hlum tir adu hialani ma se engkim ani turang ani zo to
ti dang lam the ni to lo lian ki ma chaw lu tuk chu thingkung heng hian a thu zoi naka amen po ameng pe to ngang lo ma se aril ruero a har thahle a adang ro lu tuk chu a thohuam huam mai amit thla a thian pa tuitlai kha aron langa enge atluk ma chi a athil soi khanita ang eng ma kha a hre thei si lova enge thu cha poimo du anem ni ang ti te angai tu a athinarim tharle treu mai ti chuan a hriat lo karin alo mu hil tange nge a amanga athian pa bok chu mu chun zomin ama chu an kholal alo ni a khuang choi tur hian ama le khuwa chu an lo in buat sai na samaya ma se makdeu main chu a khuang choi na tura chuan athian thaber Rothuama chu ama nge chuan sialangin alo chhun tlat maya chuta Mittui chuan ho ho in kutan lo beng hlu maya Rothuama nu le afarnu phei chuan en pon en ngam lo Rothuama an phuar be tlat lai chu voithum ve lai sial aya a han chhun ta a chuta thian pa na tur le ama leina tak maya aron en tok chu diriam le khongai na tel hau lo hian Rothuama honga chuan alo sat bung mok maya a har pha chiang kher mai a thlan chuan alo bual na samai hi alo ni a hliam lai chu tho hian an lo vir hut boka khuwa po lo thim lek to a fi alo ruai hian a han menga chuta thil mu chuan ati phu chiang nge mai sapui lian zet mai hi abul loka chuan alo ding reng mai chu ni in lian ki ma chu a phu chiang nge maya aham hai bok nen silai chu na chang po hrelo chu sapui nen chuan ain mel ta reng maya chu sapui la chuan se ta nge po ti chuang lova engti rei nge chulai hmuna chuan alo din chil to ti po hriat ani lo lian ki ma chuan asilai chu a han khoi che hruda ma se chu sapui ro chu a cheve ei lo mit khap mi alo hian anin en ngarmaya lian ki ma chuan muang chang hian asilai chu a han vuan rem hret ma se Rothuama thu soi sapui mu thu le chu sapui nen chuan intinami lova ain thathen le ngot thu a soi kha a hre chuaka khasa nge kha ani aring tatlat mai aka tumpo chu a thul chop sil vele ngala aril ru chuan nang nge hi inimo ka thian pa ton chekha idu chuan min se hlumla ke chuan kut ka thlak lek lawang che dampo ka chak nek lo hi a ti in sapui chu a en renga chu tiang taka hnaya chuan sapui nung chung alam hungai bi reng lo du se chuan atlo zot phak reng mai ma se ti na tum lo na chu ti nat atum bik lova ba ka athian pa in lo tong to boka thil thleng ngai lo ti hial turani hetiang thil hi chu wangin engemaw tak chu an pahnia chunga hian athleng don te po ani ma na thianga po ruat lova thil mak top hi ani rangot mai sapui chuan lian ki ma ke chu a hnim duna chuti lai ro chuan lian ki ma chu atim uai mai a hlau phei chu ni poina lang lova ma se be sei lo lutuk thil ani miao wangin amur uaya engtin ma ti chuang lo chuam chu sapui chu in hera muang changin akal liam ta chut mai lian ki ma chuan a en renga akal liam thleng chuan mit khap ei lovin a thlir chara ama hriat tham lek chuan van ne na nge ini van doina zok a han ti chuak supa lom tur nge ngai that lo tur ti po a hre thiam hau lo mai khuwa thim tan ani ta ka wangin a thowa kholam pan chuan akal le ta a chung lai ram vel chu akut zung pui tluka hriat chiana wangin thim ma se abuai don lo ti hria a poya ti hau lo chu wangin me cherpo siam buai lo mai adu zoka achunga thil thleng le ahun ton chu amu mangni sela har chu avo ka chak nge mai muang changin akal zela reivak lova kong tuma po tamai renga chu kong chu voitam takalo zo fo to awangin buai lovin a zo thleng thei don ti hria chawviau ma se akal lui shama ma se kongchan ve ai thui ma akal to ti chuan a chawlu tuk chu a thule tange nge a taksa hliam le chawbok
ril rungai tu na buai le chaw bok lian ki ma chuan dam chak na nei hlol lova khotlen po chak na nei heklo chu wangin har sa chung chunga khotlen ai chuan khuwa nga war lo lo mai chu atlang le ta zoka zan lam chu zong chi nung cha rang rang te chuan thoman chu chi chi aloma achak loka chuan chingpirinu ram du ta eng sa nge ti po hriat lo thom ngai nom vak lo mi chetan phei chuan lo chi po ni lo te chu hriat tur tam khop mai ma se chung thom mak le engdang ma chuan lian kimaril ru ala peng zo lo a thian pa angai tu ana wang chuan aril ru in kil tin kil tanga dapa chu angai tu ana chuan ril ru fim po aputir hlei theilowa muthil zai po arel thei heklo zana rei zela thoma tam tul boka aban hliam chu a han dapa thisen ro to chu alo khir khon uai mai rep taka a han ti chuak tuara tlemtal muhi lila azia dewang tiril ruchungin leya chuan mutmuna han rema ma se a hliam chuan aron tur le tak sia wangin muthil zai re ngarel theilo aban na lam chu del pala hlau sia atak sa che zong te chuan atur zual ut mai chu tiang reng chuan amumeng kar maya ma se are nak naka chuan a hriat lo karin alo mu hil ve ta rama khowar lama hnai to tia chuan aban na adel palawangin lian ki ma chu har chiang khermai muthil le mai han tuma chutia tumlai tak chuan thom dang a hret tatlat mai le engsa emo berani ringin enga angai du lem lova ma se chu thom hriat chu alo hnai ta zel mai lian ki ma chu muang changin a thu chuaka thom chu han ngai thla chianga a thom hriat chuan aron hnai zel ani ti a hre thei asilai chu har satakin han lek kanga ma se thim em awangin engsa nge ti hriat ngai na silo chu wangin rin ka pop mai tur nge aka lo the ram chuan ka lo tur ti angai tu aboi hle mai a thom hriat la chu saliana ni arin the rualin aron hnai sot lo angreng viau loya lian ki ma chuan aril ru in ron thleng lo zok maila akawati ve atiril ru rawa aron hnai ta hle mai thim lo se chu ain hu chiang to kherang le ain sa seng du takin ti in a o han thian khara thom chu are ngal mak mai reife are wang nu chuan lian ki ma chuan thian pa ti ri a hretatlat mai le lian ki ma chu a thokang ngal ok maya thian pa a han ti let ve ngala sa emotia aloka man trep chuan i thian pa kani aron ti chuai tarai mai lian ki malom lutuk chu a hliam the ngil thakin a au chuaka englain nge a Mittui ron tlak man reng hrelo a tho chu lai po hreman mi alo khop chuan ading chuaka a thian pa a mangai le angai tu em thito ria ka ada chu apan ngal ruaka Rothuama chuan chauti hriat tak mai hian i lo la damani mo a hanti a lian ki ma chuan a chang mai theilo Rothuama chu apom vonga thian pa ka oi theilo rina vahar ve karing theilo hialani nangma nge chui ni siamo ingtin nge ila dam thei atimol mola Rothuama chuan otham chal hian thi san mai tan chuan kala ui de uche a chuwang chawla dam chukani karing alo ti zoi raya lian ki ma chu loma wangin alung chenge mai thiana le nang hi ithi theilo ani hi thiana le nang hi ithi theilo ani don hi ka chin che ka chak ngot mai kap che po ni ila ithi karing hau lo kap che po ni ila ithi karing hau lo ti in anui hoka ma se anui zong chuan alung chiat na chu hairual lovin alang chuak si a Rothuama chuan tite i thu chol te ang ka ngai tu alutuk che a heti te thu ta kanin ton le hi chu karing phak lo na sakhera sin a hanti a lian ki ma chuan ka ngai tu che a nangai chuan ka ngai tu zok che ti hi ipo mangai ani luidung sir kha nangma zong le mu in be se hian engchen nge karon zo le hria em ti in alo chang thuaya Rothuama chuan hrechi alo
ma se min ron zong le nge yang ti chu ka chiang alom ke point ka ron zong chho tho che alo ti ve boka lian ke ma chuan chu chu ka ring hlel bik love ani le thilom dan kha min han thil te ti in lo zot ngal wata Rothuama chuan thilom dan chu ke ai ni hriat zok ka lo ring asin zo se ka lo tum mek zoka alo ti ve khawa lian ke ma chuan tuya atlak dan le atlak nuwa hun man dan zong zong chu han soi zara chuta nangeng tin nge tuya tang khan itlak lum lo theimin han thil ve ngalte ati zom ngal zata Rothuama chuan asilai ben thak thak pa in hei hi nia kanun na chan tu chu khatia tuya katluk nu khan i hriat angin tui khau tak khan min len thlawon von kha ni a ma se karil ru a fim vek tho wangin ka silai kha ka thla du mi alo maya atopa ka van ne siamin ka silai a na hrui hi nolin alo ba tang ta hlau maya tui chuan min len zui zel talawani a han ti a lian ki ma chuan phur lutuk mai hian ti chuan eng tin zel alo ti le awata Rothuama chuan chu chia chu ka be seile ka be seingam si lawani a chutia ka silai alo ba tan tak chi awang chuan be seina ka nei le pha ta a ka silai ken lai chu ka thla du big miau si lo wangin eng tin tin emo ka in hai chuk ta ra mani a han ti zom le a lian ki ba chuan ani le tuya khan eng tia tlungot ngei ni nangma tumreng wang nge thil dang wang zok ti in alo zot zom le ngala Rothuama chuan tumwang ni nang le kalu kha hai thu tani ber mai ka tludon ti ka hriat khan karon biak vak che kha i hrilom ni a han ti a lian ki ma chuan i tong ti chu hria e ma se ngei soi ka hre thei lo lom eng thu ngei soi reng ti in a han zot nun le a Rothuama chuan chu zong apoimo to love be seilo nuwa dam taka kain mule hi apoimo ber ti chuan min tu te kha an kir le ta vek ti na em ni ti in han zot let ve thunga lian ki ma chuan kan ka hlum bang zong kha chu kir le vek mai e ngoi te thian pa isapui to nang chi kha voina ka tong ve sin kalo mu hil peka kan har chuan min lo ei lo chau hi ni maya atira chuan ka han tum ngot peka ma sei thil ton min thil kha ka hriat chu awangin eng ka ti talowa ani point eng tin min te lo chu ni hi a han ti a Rothuama chuan maka ti kher mai ma se makti om point om du lem lova ani tak chu mole nakina chiang deuh takin min la hril le la tha ang kamal pui hliam wang hian ka kal hei theilo top maya en kol that viau ngai don ani ti in thu danga soipui ta daya lian ki ma chuan hei ke po ka ban pu man ron ver ve khang langa phuba kan lak le nge chu anga yang thian pa itel lova khuwa ka lut le tur ka hupur zia kha chu hriala ka ti hle mai alo ti zom zela Rothuama chuan ka hrialom idin hmuna khan ding tai la ke po ka intilum du hialin karing ma se chu lam zong ngai tu abuai to lowang hei kan la dam ve a chu apoimo ber mai ti in na lo tong thlamuana lian ki ma chuan ni e be seilo nuwa be seina chu aron thleng le zau thin zong lo ni hi tite hei coffee nga chat chu ani ruai mai in thlen hlan po nga hlel om le takher mai ati zunga Rothuama chuan ke chu min haw le na sadon khop mai tin alo nui vara coffee nga chata leilung aron lang tran ti chuan Rothuama te pani chu an kholam panin a inzui ho ta naka liam tur ve ngang an ni boka an kal chak lo dun nge mai ko chu an thlen meu chuan nauril tram hun vel hi ani to renga ko chu a chuan an han ding dun wanga Rothuama chuan kan kal rei hle mai a han ti chuaka lian ki ma chuan apoi le memoni le dam taka kan le thei hi alomom tok viau wa ka ngai mai sin ti in alo changa Rothuama chuan nuiru ru chung hiam thile dampo hi ke niang duang tan hi chuan enge mo dang lam na te chiam le ani le kal le don to maila apoem ni han ti a lian ki ma chuan kalang miang chung te mu po chu
ava hu phur om te treu ve mole ti pa in ama chuan ma hruai ve ta thunga ti chuan kar lawa khodai chu an lut ta a Rothuama te pahnih hmel an han hmuh chuan an lawmin chibai an lo buk naka an chanchin an zawt ngal bor boka naupang phei chuan an zui hut mai a then te phei chuan a hril masa tu ni tumin an chung te ve hnena thuthlen turin an tlan ngal dora an in ve an thlen ma in an chung te chuan an lo hrem masa tange renga chutia an ladamani ti an hriat chuan loma wangin an han trap thale ria an mo love thinu lo thole ria ka ngai lo theipo ani lo reng ani Rothuama nu le afarnu chu kholai an ron tlan chuaka lian ke ma chung te la chu ti bok kholai a chuan an chiau chel chul tamai in an thlen meu chuan apui noin an zui hut to a an ron kalbil zel buk nen reilo te a chuan in an khatlat ta ve mai an kho hal tu te an zui dan le an khua an hal sak ve thu te an thil ton chu atlang pui thuakin Rothuama chuan han soya ngai nom man ti nge mai kar lawa khua athang chuak ngal veka an soi du hlom boka Rothuama te pahnih chu chumini na chuan an chanchin lo chu soi tur an hrelo ani bere lalbeng po lo thleng ngal thuaya lal chuan leng turin Rothuama te pahnih chu a kautir ta ngala lalina chuan Rothuama te thian dun chu an thu dun khar mai Rothuama chuan ching ma mi hmu tumin amitan len ru deuh thin na a ma se a mureng reng lo mai an lalpa chuan tlangau pa hne na chuan rapui chung sanga zubel chu choi thaturin a han ti a ti chuan lal chuan zupui engkuk mai chu fenthira thli chuakin Rothuama chu a han pedona Rothuama chuan alo nar na samai a thian pa lian ki ma chu a hnon soka ani lian ki mala in alo du bi ko zong silo ain hnon dun ta zak maya ma se atopa zong lalti luina wang chuan Rothuama chuan lem khat lek a han lem trama chuta a thian pa chu a han le ve le ngala lian ki ma po in lem khat lek han lem ve le in an lalpa chu a han le ve le ngal boka ti chuan an chanchin ngai bok chu atirte atang chuan a han soi tran thale ta a tun tuma chuan chipchiar deuh takin an soya lal le upa ho chuan ngai nom ti tak mai hian an lo ngai thadau dawa akha tokin zona an lo zot ve zau ti lo chu an ngai thatui hle mai an soi top lama chuan an lal chuan thu tak em mai hian amel ngai amel tawung mai han soi mai tur le engti omzel tur nge midang zong chuan an thelo hle maya an lalpa ron tong chu le hun chu an ngai chang thapa an lalpa chuan a o han thian le te a chuta muang ban chur hian ka khot lang walte abikin nangni pani ka chuang hle mai cheu puba in han la chu ani ta phot maya ma se tuna in na thoring ta hi chuan ala lungoi thlak lo deuh chuan ka hria englai ma a min ngam ngai reng lo ni ka hriatin ka kho hal tumin aron thok chuak tamau umai chu ania kan lawin thla da in kan lo muang lu ta deuh awang ve chiaripa a han ti a chiaripa chuan chu ka ngai dan chi ani mai lalpa hetia kan ngoi mai zongin min nam nu lu do na lo mole anin chirwang na tur khopa chan le thi kadu dan chu ani mau mai ti in lalpa chu alo chang ve a upa pakhat chuan anni khuwa berkher chu anni caloring phak mi leinem ma se anni berkher an lo ni zongin min lo ngam ve ta anga ngai la an lalpa mel chiat te reng nen son ngam le ngam chu kanin nuaynga ani mai lom alo ti ve a lal chuan Rothuama te pani hne na chuan nangni ka khotlang wal huai sen le ka Pasaltha chuan vor te chuan milo tin san ri phot mai ula hei upa ho nen hian kan din mun tur kan han rel jom ngal mai nge ati chuan Rothuama te pani chu an chuak ta ngala an lalpa mela chuan alom lo hle ani ti hriat hle a an khon hi inkar chuan chiat lamala pan zel don ang hle mai Rothuama te thian dun chu
Rothuama te in lama ain zui du na Rothuama chuan chingma mi hmu em han ti chuak phung maya lian ki ma chuan chingma mi lampo kalo ngai tu mi hlei nem I vei deuem ni ti in alo zot let vata Rothuama ero chuan thil dang dai alo ngai tu thunga khati zong kha bungsom pali na chu alo ni le ta a bungsom pangana milo ngai chan chak le vek turin ka som tak meu cheu ni e